full moon zan kha ziak tu wal puya zo tlang pa he thil thleng hi arei deuh viau tawh mai a tham ral mai ka hlau sia ka thiamang to king ka ron ziak ve ange ama ero atak nge ton ania thai koi satli amai mai ani lo ti min lo hriat sak don nia tlai khat chu kan chung kwa kan buai khop mai kanu le kanau dong dong chu bu her tir turin an kal chuaka keipo kan na thok kan ho chu tu ma an lo om lo awangin kain bual sok soka ka phone message huwa sap poimo zual puite chu ka han en thuaka chuta phone te ka en zo chu in bual turin bualin chung lam chu ka lut zui ngala kain bual chu ka har song song mai kain bual zo kain thlak fel le ngal thuaya thing pui sen hang te chu kalo in ha dam ve thunga ka chung ten rei tak e mawang chuan tlai dang ka ti ngai lo ti turin cho te chu kalo chhuma ha chaw viau maila chung te an buaya wangin ka ti angai sia ei rong te chu kalo bola chutia ei rong ka bol buai lai chuan lungdo kon lama mi kan thian pamuana chu aron lut nol maya e khai iwa buai om ve tiamin lo biak chuan nia zan in tlai chu kan chung te an om si lawa ka ti ngai lo kalo ti ve ni hi ti in kan ti dun mol mola ei rong bol te ka pe fel zo nu chuan thian pamuana po ho tumin a tho hluaya e zan in chu kan ina lo chukro o len na tur emo kal na tur emo inayam tiamin zo chuan nei em hran lowe enge ti tura umomi ti ka zo chuan om ve ni mayang chu dar sari vela lo chuk thlak tum la o ti in kanin ho san ta ria lalmuana achuak chia thui po kal man lawang tia kanu le kanau dong dongi po an ron thleng thuaya kanu chuan kha lalmuana kha enge ron tia tiamin zo chuan kha zan ina chhuwa pui turin min ron so mani kha han ha dam ula zan ri ei kan tlai lu tukange ti in keipo ka thu ha dam zuya kanau dong dongi chuan kha I thian pa la kha mi hi chai ve zia le ngala ngal le lu tuk mai tia tum deuh bar min lo ti chuan o enga ma ngai su anin hlei ve ani hi chu ti in ka thang ringota kanau dong dongi po lung oi vak lo chuan cho e siam tamol mula cho kan han ei chu ril lo tram deuh to buk nen ni dang ain ka ei tam kher mai cho e kham nu in varanda kan thu chuaka meizial de chu kan zu wanga karil ruwa enge zan in chu thian pamuana nen chun kan tiang o tin ka ngai tu an chu akal thui khop mai zan dariat vela lungdo kon lampan chuan ka chuak zui tang hala muana te in kan thleng chu lal muana po alo in bol zo ve chi a ka mel min mu chuan e kal ro in hnuai lama chuk thlanga lang ti in min mit mei pa rala ti chuan kan chuk thlang zui ngala in hnuai room kan lu rual chuan zan in thian pa kan ti ngai lo ti angai don tlat mai a zan in tlai khan ka soi ta lo ni kha ti in min hril ngala o isoi si lawa ngatinge muni kalau ti dewa tia ka chan chuan nia khuwa kha thim to sia heti lo kalta ka chuan kan hrilang che ti in kan ti tur an soya so veng to ber waiting sheet soi hriam tia min zo chuan hria e kan thu ha dam fo thine lom tia ka lo chan chuan manzana veng thenom tlei rol rual zu rui om khomongin thom danglam takan hria ani oma lawin hei a then phei chuan dam lo zui ani ome ti in min hril chuan awamak om ve chuan enge chu kan thian dunin kan fia don iti na mi mak ti mel deuh kan zo chuan nia hei chu wang nia ti in a khum hnuaya a thil le lo da tha chuan phor chuaka tle min ka veng ve le deuh kha lo thila zoi muangin kan che chuak don nia ti le keipo chuan ka lo thirang khop mai no ni no thum kan in zo chuan ti dang lamin kan oma kan konfi le ma to zok sana kan han ena dar ko le chan velo pel duai to maya nalmuana nen chuang an ti tur hmabak zan dang po kan ti ngai lo ti turin kan chuak zui ve ta a kan kaltum na veng to philal muana te in atang hian a hlawak lo boka rei lo te a kan tlan thleng thuaya a hmun kan thleng zan rei lam ti taka alo re khop maya atira engma hlau lo phur em kha
chop le chilin hlo na chuan min man zui nga la ka thawa min man zui tlat mai thian pamona point a hlau ve deuh ti a che dana ka hra thiam ase kan ti laklo to wangin mi ten thoman hra thin tia an soina chuan ngoi reng kan thu dun ta tlok moya kan thil pai chu kan thlikar kar pa a minute som kan thu le che chu kan thlang kham lama tang hian thom chu kan hreta mak ti deuh hian kan thlang lam chu kan hoi tamaya thom dang eng ma kan hriat chhun zum tak lo awangin ngai thadewin kan thu le maya kan thil pai kan han thlile tur che chu kan thut na in chung rangwa chu an ron vom ta mai lalmuana chu pawna a chuak zui nga la kei po chun thil dang lam deuh a omem ti hriat duh wangin ka chuak ve a ma se eng ma chu kan hmulo kan thut na ngai a bok chuan kan thu le a anuam chu ka ti te chiam to lo muana bula thian pa kan ho to mai do na mi anuam chi alo ti in ka be sapa lalmuana chuan lok o reilo te chu om leila kan ho don nia ti in ama chuan kan thil pai chu a thile a chu ta le patling olian tak na tuar thi tur chal chang rum ri ngei mai chu kan thlang kha ma tang hian a ron chuak ta min ron pan zong ngatin rum ri la chu kha ma tang hian a ron chho le nga la chu o chuan thum cher deuh hian ho ngal ro u a ron ti thum chuai mai ka hlau bok si lalmuana chu ho ngalang ti in kan tlan chuak rang khop mai chuta engemoni hian min la zui ka hlau lu tuk chulal muana tlan chak deuh turin ka tur sek maya kho chung kan han lu chu ka tho veng huai mai kan han ding chola engma thil dang soi talo chuan hei i hre to mo he tiang thil buai pui hian kei chu min som to su ka ti chuak ta hlol maya lalmuana po chuan kha tiang kha ani ka ringlo ba ka a hmu te kha zuroi ve kan nia wangin ta oi che lo wangania ti in thu pha choi mol mola o legend danga chuan kha tiang thil hlo om buai pui turin in som oi to lo tiang ti in kan ho dun zui nga la tun thleng hian mi ina an soi hlo om deuh chu ka oi ve pha ta a ma se fi tura ro chuan voi khat ma ka chuak le to ngai lo ho ro u pani na zanria kan han ei kham zo ta ka kei po pon varanda ka thu chuak ta nge a boruak reng mai chu ano su ra anuam hi ani deuh mai varanda lama engai tu lem lawa ka thut wang lai mek chuan kan thian rem muana hian hnung lama tang hian kha ilunga waleng om ve tin min rang khoi thut mai chu kalawin ring lo deuh bok nen ka phu chiang ngei mai rang taka hoile tin thian parem muana chu kan mel waka mola khatiang kha chuan in khoi thut lo tur ti in kamel rum ngang mai rem muana la nui hui chung hian o ka hrabi klei ne mole tin ala nui ke hui le nga la enge ni ron lan ve te hlol nang hi ti ga lo zo chuan rem muana chu angoi deuh wanga than muala kan ti mai don mi ka ti dewa i pei ve em ti min chan ta ka chuan pei thawe ma se ti nui deuh sunga kan mit mai chuan ka hria lungai lo phot mai te ti in kan in zui chuak tang nge ka thian pa hi sipai atang ania a chuti lai hi chuan kan in kom deuh chot thin ani eng po ti donila kan in hril ngei thina kan han chuak ta chu boruak kan nuam tul mai sia lunglam te po aleng ti ve rengota ngai le betu nei ve ta box si lo chu hrila hai lam ma zo kani thian parem muana la in thian pa hei kan kalna tur than mual hi veng chunga tho chuan a om nangin thom riwa mu hria in ti hi kan katle nok zela kalo ho hlim phei kha chuan min hril ve a tia ron sei chuan ka ngai ruang reng than muala kan om do na wangin min han zot le khera ome chu wangani than mual lam chu ti lo hra mi la ka ti tia ka chan chuan thian parem muana po chu angoi wanga kal tho teng man zana min hril tu khan thu di ka soi nge nia mi sei tho ma hria min hril ve rungata kal phot teng ti in zandar ko le chan ve pel fe to nu in kan tumram than mual chu kan pan dun le ta naka than mual chu kan thleng thanghal zui thuaya ka pei lo zia chu pei lo tak kani kal lo mayang hole mayang han ti pon atum lak lo to si chu kan la om dun ran thowa kan thil lei chu kan han thlikar kara
no khat na chu a hre om ngei mai ma se no ni no thum kan han in china chuan kan ti po rual le to khop mai rem muana chu ngoi vung vungin min ron en ang he hoa thian pa thla hi a awm i ringem tin min zot le a kaning khop mai hei kan om na hi ngai tuaro kha tiang soina hmun tur ani lo ti in kan hau le hria zan rei lama chuan thla eng nuam em kha chhumin a ron lia kal zut zuta ral khat hlat taka si hala u ronga mak tak main hlo na hian min man zui tlat maya a fu lo ka ti in ka ngei khop mai lal rem muan an thil ni lo a soi zut wang ti in ka ngei hle maya kan thil pai kan han in le tur chu kan thlang kha ma tang hian ram kal ha chaw thori huam chu a ron ri chuak ta thut maya keila in chu le ti in thlang lam ngo pi kar chu kan hoi rual dun thota ma se kan hoi rual in thom chu a re le dai mai mak ve takani kan hre sual aniang han tingot donila patling ha chaw tho huam ri an si nga tinge kan hoi ve le a re le si kan thil pai kan han thlia kan han in le tan che ti chu kan chak lam mu thei si lo atang hian lung thil hian min ron vom ta er mai kan in nei wange na lo te hian min ron vom fuwa ka lo thon to ma wangin thian pa run lui chi an vak lo ania in ina kan chho mai do na mi ti in karon le a lok o rei lo te chu han thu lui leila atia kan no in la kan han in zo che chu patling olian deuh hian ho ngal ro aron ti vin tur mai keila lo hlau sau deuh to nen stepa chuan ka tlan chho ngala thian parem muana point min ron zui ngal veng chung kan han thleng chu rem muana to khuma chuan kan spin ta nge a hei tun china ma ni ai u pa thu sei chu oi to turani kha tlema mu thei si lo min that trep chu ani kha tun china chuan kha tiang hun lo om hrim an sei chu fi emo kal ti vela chuan in som to lo shamila ti in ka hau ngala rem muana po chuan nia kha tiang kha chu kan hne don lo na sa tuna kan om dan nga ta phei hi chuan atia kha tiang a thlan mol za lo taka zuin nana kan mang te kha a thalo ni te ka ring de ruma zantira khan bo ruak nuam viau ma sela kan thil tin azir lo deuh nen chuan kan ho zui ta ngala thana ka riak ziak tu lalram sang a mar hostel lu ka hre te lul nen ka pa chuan ka zirna a ka chak zok thei ringin min da lut luita a thlathum chung kha chulung leng reng in ka hun ka mang ve ani kan hostel hi khopon ram hnuai ti a omania tlan chu adon puin hau tak ve ngat takani kan hostel le khoin kar vela hian thlan mual a oma chu thlan mual chu tun ma ka tet lai atang to an soi ran to ani nge a tlangwal pakhat rui hlo ti na sa chat mai a ko chunga ram huai luta chuta china chu tlangwal chu thlan mual a riakin kho chunga om ngai mek lo ani ome aram huai zol nen chuan zan laia an tre ruai thina kho chunga tangpon an thom ri a hriat theia mi tu pon thlan mual hi an kal hre pha ta ani hei hi kan senior te soi thina nia kan hlawin hostel atanga tlan chu tum te point an thul pha fo reng ani heta kan hostel senior pakhat ke ai no pangjok si chu he group admin ram huai soi tur hrezet du zuala chong thu hi ani thlathum ka omtling ve ta a kalano pangin kanu le ba le ko unau te kangai em thina tlan chu chu ka ril ruwa om rang thin ka le khazira ka tui thlot lowa choya tui box si lo ka taksa poina tuar le ani visiting day a lo thlenga kan chung ten ei tur tui hnai tak te min ron hluya ka hostel pui te chu an hlim dar khop mai kei ve thunge ro kha chu ka chung te ka mu ve le min la chuak ram turin mit tui nen kanu le pa te kha ka ngen ta ani kha ka paina rem ti si lo kanu mi ta tang kha chuan khongoi na hmel le min lak chu mai po hre lo ti kha kei no pangkhan ka hre thiam ve ani katan chuan khani kher kha chu awa hreom tak em ka chung te tlan ho tur chu mit tui tling kiau chung chuan ka thira ka khum lam ka pana ka trap ta hom maya ka rel ruwa thil pakhat chawa om chu hostel thlang lama bang oma lon liama tlan chu ani chumi ti tur chuan lei lon do ngaya chu pa ga jing ni chu ma ti nge ngai bok lunglen tak chuan lo om a om vak lo ania nge
naupang ngai tu na po la mang thuk thiam ta lo chu ka man mo thar ta thut maya study awar to ve le tlan chu chu ka tum ta zo ka ni ka thian kom te zinga a kom ngai ber chu ka thil tum ka hrila ani chu min ko ki chuana banga chuan ka lon liam thla chu ani tamai furlai ani bok nen chu zandar som vela chuan ru atlai ina vot em maya thom no eng ma ka keng bok si lo hu zor nap chung chuan ram hnuai kawng te lu tuka chuan ka tlan ta zela kan sarten min ron zui ngei ka rin tlat awangin khoya ma ka chol ngam lowa thim lai zela ka tlana ma se kong ka bo ta tlat mai khuala cho thim cha em mai bok si ka hlau thar ta thut mai khoi lai chunge thlan mual chu ni ta ang thlia thovuk vuka a thim muk mai bok si vot ka ti wang ni lawin ka hlau tak awang chuan ka khor ta hlop hlopa ka chak dewa chuan ka wak chawa tlema lo rual rem ba ka achunga ruwa lia thei tur khopa hlai chang el na ani nge yang a thim ka mu chiang thei lo chu oma ta chuang ka thu ta kar maya ruwa po han tran to a ka chau bo ka niang ka lo mu hil der maya enge mo ri shut ri he min ti hara nia lo chuak fel der to boka kom na bulvel kan thlir kwal che chu thlan muala ka riak ti ka hreta chuta thlan lunga ka lo mu hil le ngal tlan phut tuma ka in siam rem lai tak chuan ka chhaka chuan khotlang wal a ko chhunga ram huai lut ni an soi ni om tak chu sambor chhor tak le thom thomu mal po halloween alo phun bula ka tre chuak teu kerasin an siam chewak waka achang le lei chu kut chuan hai thul min mu ve om poin alang lo ka hlau zia kha eng ti zong ma hian ka soi chuak thiam to lo ka a ve ka ni ber mai ti chuan le ka tho thuta chaklu tukin ka tlana chol mi lawin kho chung thleng ka tlan thleng ta ani mi hring te hian hlo om kan ton tak chuan kan rin a in tha hi kan lo nei ani ti hi khamini atang khan ka hriat pha ta ani nau te tha ka thian kom ve ber hi kan venga mi ni lo ma se veng in ep che kan nia kan veng kara hian kor omin chuta chuan lein do nge sot ka ta tanga kal du chuan thlan mual pal tlang anga ya kong pa ngai tanga kal chuan dar kar khat don lai chu kal ngai ve thin thlan mual lama tang an nei zo ka wang hian kan kal mai thina ma se ke kalanga ya wang le ina om lem lo wang hian anuam du lem lo lein do na bul che ka thian pa te veng lampanga si hian street light an da ve a ma se en thui lu tuk wak lo tlai khat ka phone lo ri chu pick up in ka thian pa bo ral thu ka donga ka ham hai khop mai ka na thok kho che ka nia wang le in ti fai hun ka nei lo awangin bal tak chung chuan ka thian pa te in lampan chuan shortcut lama tang man mo takin ka tlan zui nga la heti lai hin khuwa thim thet to reivak lawa ka thian pa te in chu thlengin a ruang chu dam doi in atangan lo hon pui mek thu le in chunga tanga tla ani thu te min hril hloma in chu ti fel ngai ang te ti fel ngalin ka thian pa ruang po chu reivak lawa an ron phur thleng zui ve ta a ka leina tin ka tuar khop mai ka pa thi po ka mi tui tla lo kha ka thian pa ruang ka han mu che chu ka mi tui hi adir ngal zoi thei mi hriat ka du lo awangin mi hmu lo lain ka mi tui chu ka hru zuka ka thian pa nu chun in ti pachang tur le chhel taka tur turin min ron hnem zui bok ne ka lung hi che em ani rungot thenom khoveng te lo lut tranin keipo ke korbul nen chaw om ka nia wang chuan hoin ti fai zo kal le tumin ka thian pa ruang chu ka kalsan ve ta a zandar sari vel ani to in ka ria shortcut lama bok chuan ho in thlan mual ka thleng thla chu alo re thua pa ka thian ate in anzai thom po hriat phak vo ma se thlan mual chu are thakhop mai thlan mual in kara hin step an siam thla zui boka achan vevel ka thleng ti chuan min ko tu om tlat hian ka ria ka hoi kwal ngial point tu ma ka hmu lo awang chuan ka kal vele ngal maya pen thum vel ka pen tia chuan ka hnung lama tang chuan ka ohriat than em mai hian ka hming ngei mai chuan min ko le a ka chhak lam ka han en chuan ka thian pa thla ngei mai chuan min lo thlir reng chu ka han hmuwa min bai in aral zui ve le ngal mai boka ka hlau lo awang le min ngai ve le ani don hi ti in ka kal ve le mai boka ma se thlan mual ka pel tha chu lo na ka nei tran tlat mai
a chan chu helai vela hian no te tap thawm an that thin an tih te chu ka hre chhuak uai a in ti hlau lo chopin ka kal lui zela kawi khatna ka thleng chiah chu ka hma chiah kawng kawiah a rawn tap ve ta ka ding chawta ka kal zuiang nge ka let leang in ti pachangin ka hmalam chu ka pan luia a tahna zawn ka thlen dawn chiah chuan ka hma chiah kawiah a tap zui leh ngal ka hlau lutuk chu ka kepen te hi a dik lo hianin ka hria kal lui zelin a tahna zawn ka thlen hmain ka hma chiah kawiah a insawn ve zela kan in rina lei an dawh chu ka thleng hlol mai a man hmawh taka kalin street light eng a awm tawh awang chuan ka hlohna pawh a reh deuh tawh lei ka pel chiah tia ka hnung lamah chuan a rawn tap leh chu zukhawi le takan en ak chuan chu naute chu street light banah tap chungin a lo lawn zet ani chu lo awang hian mihring hi kan lo tlan chak thei khawp mai in ka thleng chu ka khur hlok a ka chung ten a chan min zawh pon chhang loin thian tha ber te thih zanah khumah ka mu ngal mak ringot a zia lo khawp mai